Chibai vek ule, kan awmna lai hmun hi Chaltlang Lili veng a ni a, khi lampang kan hnung lampanga kan hmuh kawng awm lang ruih hi Bawngkawn lampang pan chhohna a ni. Helai hmunah hian vawiin ni 21 ni lai ni a ni a, tukin zing dar li pelh hrek vel bawr khanin helai hmunah hianin lung a rawn tla rup mai a, tichuan motor te a delh a, amaherawhchu thi leh hliam thi an awm lo a, hliamna lutuk erawh chu an awm lo bawk a, a lawm khawp mai a, kawng hi tunah hian block a ni a, thenfai hna thawk mek thawh mek a ni, tichuan helai hmun hi tun hma pawn lung a tla zeuh zeuh thin a, kan hre thin a ni, tichuanin ih a khi bak nge a tla bak te a la awm em tih vel te leh an thianfai lai tawi te te video te dah kan han tum a ni a, lai kawng hi kal zel tur te tan fimkhur viau a la ngai em tih te enfiah kan tum ang a. Mithiam kan ni lo a, amaherawh chu kan thei ang angin video te rawn siam leh kan tum dawn ni. Thirtute a tawp thleng a, min lo ensak turin ka han ngen cheu a ni e. Tun dinhmunah chuanin kawng hi an la block hrih a, a chhan chu hei lung hi a len em avangin ka hei motor lian a la kal tlang thei lo va, motor te chu kal tlang thei mahsela hemi then hna hi tun hian la thawk mek a lung hi lian khawp mai a chei lai hi khawl a inhung rual mai a thawk a ni chuan a thian fai tu te engtin nge awlsam dan tiin an thian mek bawk a khi ni a khi a lung hi tla hnem ang reng khawp mai nakinah remchan chuan hnuai atang te pawh khian kan la en chiang turah han ngai phawt mai la. Kan thei em tur a ngai tunah hian ruah hi a tla seng seng mai a ah tla tam ang tih chu hlauhawm khawp mai a ih a chhan chu khi lampang a chung sang khian en a khi ang khian tlak belh tur a awm em tih te kan en chiang dawn a ni a kan en chiang thei lo ang tih te pawh ka hlau khawp mai a khi tilai khi mau an mau zawrh te pawh a belh chhia a ni a chanve vel chu. Tikhian a chhi a nih hmel a a hnuai lampang zawng lung hi awm rep rup mai a hei a lian a ni umm tia han en hianin camera atang chuan a lang lian lutuk lo a amaherawh chu a bulah hian han kal a lian tak a ni a a inhung reu ruau mai a ni heng hi vawiinah hian han thiam mek a ni a. An thiam fai thei turah ngai ila lai kawng pawimawh tak a ni. Tihian kan enna lampang khi bawngkawn kal chhohna zel a ni a, hei lung a lian khawp mai chuan kan hnung lampang hi han en leh ila he lampang hi khu lampang hun thar lampang panna sairang pan thlakna zel kha a ni. Helai hmun hi kan hriat angin thenkhat chuan kan lo hre tawh ang a tukin zing darli vel bawr khanin a rawn tla a motor pawh a delh a amaherawh chu hliam na lutuk te thi te an awm lo a ni a vanneih thlak khawp mai helai hmun hi a che ngun tawh a lungtla tih kum tin mai hi a awm reng mai a ni a chhak khi khilai chhak. Zelah khian lili veng eh in a awm nual mai a bawk a lili veng khimi hnim a chhak khi nih chu ber a tah khian lili veng chaltlang lili veng ho kha an ni a chumi ni vang chuan hei tiang a tlak a tlak chuan an tan pawh nakin zelah pawh eh hlauhawm lovang tih te pawh a sawi theih lova chung chu ni hei lung hi lian khawp mai. En chiang ila tunah hian eh hna an thawk a ih a in set fel vel mek a chumi ni vang chuanin kan han awm hnai leh lawk a eh lian tak a ni lian tak lung hi maw ah vanneih thlak takin in a thang vel te hi a chhe lo hlauh mai a awm rep rup mai a a ti lai hi a zau ang reng a a vanneih thlak khawp mai a chep lai a zim lai phei chu ni se chuanin. Helai thlang lampangah te pawh hian a rawn tla tlang tla tlang anga ih helai tan te pawh hian hlauhawm lo thei dawn lo a ni hei engmaw ka lak zeuh ah two wheeler a rawn chhuah ha zeuh va amaherawhchu kawng hi block a ni motor lian phei chu kal theih loh hrim hrim hna la thawh lawk loh avangin. Kan la kal hnai chiah lo va lai hnuaiah khianin kan en anga tia heng hla tang hian han en ila a hmuh theih ngem aw A la khi zau ang reng khawp mai a khi te pawh a la awm a. Kan hmu thiam thei ang khi a khi a kak a khi maw ni em danin a zir lo deuh hlek a chumi ni vang chuanin ih a lang chiang lo mai thei. Helai hi to lawt tha khawp mai a hei hi amaherawhchu chu a innghe a inghahna lampang hi a la innghat tha ang reng a. Mahse a chung lampang hi a to lawt tha khawp mai. A lung hi lian sia a blade ah khan han hide theih chi niin han an hre lo va chumi ni vang chuan a blade a an thlak dawn a a hammer hei a chhutna chi kan sawi sual mai thei a khatiang khan an thlak dawn ni lung hi lian khawp mai hei mihring hi han en ila tiang khu a ni a mihring pawh khutah kal a ni a bulah hian hei an rawn kal chho chin a hei chen lo tak a ni helai a san zawngah pawh a hlai phei chu a hlai em em a. Tin helai hi hlai leh zual a chak a hi maw tunah hianin khawl blade an thlak dawn a tihian hei a ha pawh hi lian a nia lian tha khawp mai a tunah hian tlai hian pick up in tlai hian rawn phur a hei pawh hi hei hian an chhut tir dawn a nih hmel a. Hei chu a ziawm deuh ang hei pawh hi lian khawp mai hei. Kawng pawimawh a ni a motor lian kan chak khai lakna hu lampang eh phai lampang atanga kan chak khai lakna motor lian rawn kal rawn kalna kawng ber a nih vangin helai hmun hi a pawimawh si a chuvang chuanin tin theihtawpin thuneituten leh a thawk lut te an chei a clear vat tur ah ngai ila helai hi vawiin ah hian clear hman beisei ta ila hei khatiang a khawl an hman chuan khami an tih chhung khanin ih lo kal hnai tum chhin la hnuai deuh hlek atang hian en chian leh zual kan tum dawn a ni amaherawhchu sawi ang khan fimkhur ve te hi la ngai a. Hei a lian sia maw ni rep rup mai a ni thim deuh rup a khi in chin a kan en tawh kha a ni a khi helai atang chuan ka duh angin ka sawi fiah thiam dawn lovin ka hria a tikhian khi kan hmu thiam a khi khi a khi kha a ni a. Tichuan lung khi tikhianin a rawn tla hek thla a, hnuai zawng a rawn tla a, he lampang pang khi tinge kan en ang a, tihian a tleu ve deuh hlek tawh a khilai khi chu, amaherawhchu chu khilai khi kei khi a rawn puk a puk vak mai a, chuan tihian lehlam pangah a indo phei a amaherawhchu khi a indo pheina bulah khian khi a la awm tho a, kan zoom leh deuh hlek mai ang a, khi a khi chat leh tho a. Khilai khi maw a khi chat leh tho va chumi vang chuanin a la hlo awm tho ang em tih kha rilru ah an awm a chumi vang chuanin helai thian an then fai si chuanin kawngpui a kal tan fimkhur ava ngai awm ve tih kha rilru ah a awm a ni. Ti hian tlemin kan awmna kan han thlak ve leh deuh a a hnuai zawn si ah a sir deuh ah chin a khi ka han zoom leh lawk mai ang a a khi chat lai kan tih kha khi lai khi a ni a khi khi chat lai kan tih kha tichuan a in do phei a hei tikhian a in do na lai tak hi chu khi lai a khi chung a lang hre lem lo a amaherawhchu hetah Hei a pawn lang deuh hlek ah khian khi khi a awm a tikhian a ni a chung khi a weight khi la rit dawn a rih zawng khi engzat tak ni emaw tih a ni a la rit dawn em a ni khi mi chung sang zawng khi maw a la hlauhawm viau tur a ngaih a ni helai chu fimkhur a ngai dawn khawp mai tih kha ah khan sawi ve duh hrim hrim a ni kan thiamna ten engmah kan zir chiang lo va. Amaherawh chu tia en mai chuanin a la hlauhawm lai kawng kal te fimkhur zel a ngai tih kha kan sawi lang duh a ni. A buaithlak khawp mai a hei helai hian verh ngei ngai si a hemi blade hianin a hai thei tawh si lo a chumi ni vang chuan hawlh. hel a ngai a ni. Mahsela khawl hetia a han thlak a hi a inmil hlei thei tlat loh mai a, tuna thlak an lak hun hi chhun dar 11 leh chanve pel a, chutiang vel chu a ni a, hna hi chuan chuan chawlh a ngai si a, tah chuanin a han inbe rawn a, uan uai talin tlang thei lo ami an han ti a, amaherawhchu helai hnathawk a thianfai tu ten an ngam tlat lo mai a. A chhan chu helai hrim hrim hi a la warning a la awm deuh reng e an tih vangin ih kal tlang tir an ngam bik lo a tichuan traffic lampang hotute pawn an ngam bik lo a ni one way chu chutianga hnathawk tu ten ih an ngam si loh chuanin tihian kawng hi an block reng mai dawn a engtiang a rei nge an block dawn tih hriat a ni lo a khawl hi a tha dawn. Engtik nge that hun hriat a la ni tlat lo mai a, chumi avang chuan a buai thlak khawp mai hei tihian a ding a chawl tlat mai a, a rei mai thei a vawiin tlai ah te hian a tlang hman turah chuan han ngai ringawt ila khawl hian hei hi a hemi a lian a helai kawng hnaih ber a hi a hawlh sawm a ngai a ni a lian si a. Chumi nih loh chuan helai hi kal theih tawng tawng mai thei a motor thenkhat chu a lian a pawh amaherawh chu ih a lian leh zual a deuh te a block si a chumi ni vang chuanin hemi thianfai hma chu kawng hi an block rei dawn a nih hmel khawp mai lan dan chuan kha kha ka han report theih a ni aw khilai hi ih la warning reng an tih vang khanin an. Ka tlang tir ngam bik lo a ni one way pawn maw kha kha ka han report ve a ni e aw thlir tu te khati zawng kha ni mai se la tin zavaiin helai kawng lo kal thin te lo fimkhur leh zul ur tih kha ka han sawi lang duh a ni e hun hman nuam vek ule.